kumsang nile pasari July tha haneya Londona Kingston Hotela thleng mi pakhat chuan apindan achuasana elevator achuangin lobby achuaka chutatrang chuan amalo ngak tu lir theilam chu apanding ngala ahmela tangin arab mi ani ti chu hairual hanilowa Syria sarkara official poimo takniin hotel atang hian in mu khom na tel tura chuakane hotel kongkhar atanga achuak che chu lobby kil khata thru mi pahni te chuan che ta hun tian thria a an thutna tang chuan thovin Syrian mi thlenna pindan chu an panding ta ngala an call in chop mangin kongkhar chu olsamte main an honga anti turber chu pindan dap pane mase hai chemero chu angai lemlo andu ber laptop computer chu dokana alo in chop sa diamane computer chu an han tinunga Trojan horse software pakhat thunlut ngalin chumi mang chuan computera file le data omzongjong chu olsam lutuk tak main an copy chuak ngala an zofel nuwa pindan kongkhar chu an kala hotel an chua sanjui ta ngalane tu main chu pindan chu an lut ti po an threom love laptop atanga file an ruk chua chu Tel Aviv Mossad analyst te chuan an hanen chiang le ta a an thil mu chua chuan abarak khai khop mai an department how to te hna hrilin truth khom man mo ko ngalania file an ruk chua chu Syria thuruk top khok niin Syria in nuclear buai puyani ti finfiana tur file thalak lemziak le document te ramdangin an nei voi khatna hania Syria thaler munkil khor taka Syria sarkar le North Korea trangdunin nuclear reactor an buai pui chungchang te po awma athala ka tangchuan reactor chu concrete siam niin alang bokane thalaka mihring lo langtela chu North Korea atomic project ka an how tu tele Syrian Atomic Energy Commissioner an how tu luber Ibrahim Othman te hania Syria chuan North Korea puinain nuclear chakna abuai pui ti anem het chiang leane kumsang ni paruka tanga kumsang ni pasari chungkhan Israel intelligence te hian Syria in nuclear lama buai pui thom hi an lo hretoa mase an thu don chu chumbung te tele han bo zui tak tak tlak ani ngai me lo thunga tuna an mu chua hi finfiana an nei chian ber trum alane Syria sarkar hian aruk thei patopin Dir al-Zur thaler anram mar chaklama alobun utto mai alonia a omna lai hi Turkey nena anin rina Iraq atanga mel zatam vaklo ani nge North Korea en puina hnuaya siam niin sumle pa ya Iran chuan apuina sa hle bokane Syria le North Korea te hi kumsang khazakwa somko chawa khan anlo thok dun tran toa hemi kum hian North Korea hruai tu Kim Il Sung chuan Syria khopui Damascus atloa Syria President Hafez al-Assad nen sipaile technology lama tho dun na tur thuthlung anjiaka nuclear chungchang po hi soidun ma se Assad hian ngai poimo bera hada lo thunga chuaya chuan ral thuam hlo omdang cher ol samjok chu in chop adune chuti mek lai chuan Russia tanga nuclear reactor leya tumne ro chu nol sak kania kumsang khazakwa somkwa pakhat February thla khan North Korea hian Syria hna ral thuam hi aleitir tangeya hei hi Israel chuan alo hrengal wat tane mase khatilaya defense minister Mose Arens chuan indona cho chua adu lo wangin heng ral thuam ti chatura rotna om chu akal tlang pui du talova Syria chu Arab ramzinga Israel tana nok sakber ani zui thei pha ta ne kumsang ni June thla khan Hafez al-Assad chu William hania vuina hian afapa Bashar al-Assad le North Korea palai te chuan arukin inbiakna anaya apa in alo nol to nuclear chungchang soidunin asong bolna chu Syria rama bun ni se Syrian Scientific Research Agency te kai hruaina hnuaya din turin anrela kumsang ni pahni July tha arukin Damascus in mu khom an buat saile boka chuta chuan Syria North Korea le Iran palai te antela in remna anjiak zui ta bokane anin remna ang chuan North Korea in nuclear reactor hi Syria a abundona
asum sen so chu Iranin atum don thunga ral thuam cherna tan man thei ngal tur ani don awangin a sen so ringot po hi dollar tluk le dingon ni man borvel ani don ane kum nga chung chu hemi chungchang thu chumbung te hi intelligence lam chuan an lo hre thoi ftawa mase CIA emo Mossad chuan chotak khukin an khuk puite chiam lo ani ber mai CIA lam chuan heng information te hi a omzia an man phalo hani deuh bera Mossad le aman lam lain Syria an hmudana wangin an ngai tha boka Syria chu nuclear ral thuam nei thei tur le ngai event turanga an ruat lo hrim ane rin hlelna mit nen lo thlir ningat se chu afin fiana tur alo tam khop mai kumsang ni panga Andorra long chuan North Korea tangin Syria a hian bungrua aron phura Israel tui puikam khuwa nariya bulloka pilzuya athil ron phur chu cement ninan soyane kumsang ni paruka khan North Korea long Panama nampuan zar anzar na long chu Cyprus a lo chel din hania heipo hian cement aphur le chi aboka cement anga an soi hi nuclear reactor siam na tur manrua ninge in halangane kumsang ni paruk kumtob lama Irana nuclear lam mithiam te chuan Damascus hi an tlolea anthil buai puime ka ma an son dante an thli thlai ninge ya rinane heng mithiam te jin thu hi America le Israel intelligence te chuan threma se Dir al-Zura anthil ti nen mebel ngai na an threlo thungane Syria la chu afim khur thiam na meu mai in biak na reng chu nu chui a har sa thei dan tur berin aziak vek thrina le khakeng tu bi kin ruatin adong tur kuta chat a pethin boka lekha bak chuan in biak pona hi kalpui ani ngai lobane nuclear reactor hmuna na thok te reng chuan tuma an bepop tur ani lo baka cellphone le satellite ne na thun zom thei tur thil reng ken lu anoi lo bur mai bokane thalera om hani awangin America le Israel thalem tan la engma rin hlel tur om ngai lo bokane hian thuruk hi kumsang ni pasaria khan apuruta apuruk na chu tudang ni lovin Iran General le an Deputy Minister of Defense lui Revolutionary Guard ta an hruai tu pakhat ni thrin Reza Asghari hania chumikum February ni saria chuan Damascus a thlona mangin aluta thlona trum huna hian achung ten Iran an chua san ti thu a hriat thlengin a om khomuanga chumi hnuwa chuan Turkey lampanin a thlok chuak le a Istanbul a thlen hnuwa a chin hriat lovin a bawzuita ne thlakhat hnuwa Asghari hi khothangrama khoyamolaya a in beng belfel der to a CIA le Mossad te puina mangin anram phatsanin atlan bo tinane Germany ya America sipai omna thu anzo fiatrumin Syria le Iran te in trom tur nuclear project chungchang hi asoi chuak ta a ram pathum te in rem dan te po a hrenual nge ne Iran chuan nuclear reactor hi ahma theyang bera pe ani theinan Syria chu atur cham chi ti te an thlen chin te mai ba ka Syria le Irana abuai pui tu lok zual te thlengin asoi fai takel mai ne chu thuin Mossad ho tu Ramsat anti mai benga thlengta chu chechuak thei turin anin pe ngal ata henglai hian Merdagan chuan Ramsat ni na ala chela Asghari thusoi fiatur hian a agent le unit te chu atir chuak ta ngalane Prime Minister Ehud Olmert baka ven himnalama mi poimo tenen po thut khom an nei ngala arang theyang bera be pui thak an remtia an be pui thak na masa tur chu Dir al-Zur facility chu a om nge yani ti finfiana thatak lak khom ania chu tatrang chuan chet zui dan tur chu an larel le donane Israel hian ahmel makum hlunzinga achakber Syria in nuclear ral thuam anei tur chu thil theilova arwat bur maya engti kong zong poa dan atumane Asgardian anrama phatsana tranga thlanga hnuwa chuan Mossad agent te chuan finfiana chu laptop atrangin an hmuchuak theita a Mossad le aman ho tu te chuan Prime Minister Olmert ta hnena chuan an thu hria tang chu an wat hlen vele ta a chu finfiana chuan chet lak na chu a hring chuak zui tangei don bokane hetianga sarkar a in buat saila hian
dagan le a ho te chu anom hle hau lo thung nuclear reactor a thok scientist pakhat chu en thatu atan an min theya ani hian reactor chung chu arukin thla alak ba ka asak mangtele man ruwa an man te chu a video in aron la thei boka hei hi amuna thalak mosatin an nei masak ber chu ani zui ta ne Mossad hian America intelligence te chu an thria tang ang an hril vezel boka chungzinga chuan thalem thalak te Syria le North Korea hruai tu te phona anin biak na te po atela Israel norna wangin America po hian Syria lama hian en thlak na thalem chu a hoitira an nuclear song bol na mun chu a chak theyang berin an thok zel ti te mu chua ani zui ta zel bokane kumsang ni pasari June tha Walmart hian Washington lam azuk pan zui ta nge Israel intelligence te thilla khom chu azak ze tel boka US President George Bush nen in biak na nein Syria reactor chu Israel chuan ti cheturin thutluk na asiam ti te azuk rilta ne ati chiat na chu America sipaiten thokse adua amero chu US President chuan chu rotna chu alo nol thunga US Secretary of State Condoleezza Rice le Defense Secretary Robert Gates te phei chuan Syria chu beilo tur hian Israel chu minantum nge mase President Bush le National Security Advisor Steve Hadley te chuan sipai chakna man chu thlop ma se finfian na thrazok a om ma chuan kalpui lo ni se andu ve thungane July tha Israel chuan OFEC 7 spy satellite mangin reactor tha chu ala le ta a Israel le America mithiam te chuan endikin North Korea in yongbiana nuclear reactor asiam nen ainang hle ti te an mu chua ba ka athok zinga chuan North Korea scientist te po an tel ti te a mu chuak le ta a ram pahni te in biak po na finfiana ta na man theitur te po hai chua zui ani ta boka chungzong chu Washington lama thon thla kania mase US alamin thei chuang lo finfiana thrazok alangiat tatlat thungane nuclear reactor ani chuan abulvela hian radioactive zungzam put ru engemo aum turania chu afiana tan neyanga yani alati ta cheu mayane August ha haronin herchuaka Israel chuan diral zu ratangin chu finfiana chu aneile theita a an commando trafficker Sayeret matkal te chuan zana helicopter pani mangin Syria hian pana Syria sipaite in thuamna hanin bela diral zura hian tu marshiat lovin anwatleng pheita ne reactor bulnaya leichu enfia turin anwala a an leilak chu enchianin radioactive zungzam chu atel ngeya nuclear reactor ani ti chu phathei rual hani to lo ne chu finfiana chu Steve Hadley nena an peleta a thil palzam mai chi ani lo zia an threchiang viau ta ome atho puite aron nuwa president anwa mulea he nuclear reactor hi antan po hlingang tluka nok ani awangin ti chiat chu anrem tia ati chiat na kalpuina tura beipui thak na minga chuan thingchikhat orchat anvuane President hian engemochen chu he reactor ti chatur hian ngai dan asiama mase National Security Team abiak ron nuwa angai dan chu aso son zui leta a inriat tirna lok pom lova ramshan hanbeingot mai chu a ngong let anadon lutuke tin America sipaite chu che chua aphal talowane heti la hian Walmart chuan Bush hi reactor ti chaturin alongen cham chi thunga Oval Office a hroi tu poimote omkim lain phone in harombia pu president reactor an dana so chutchiat vekanga yani harontia Bush hian ramshan hanbeingot mai chu kantan thil thei ani bik lo kan intelligence lamin ral thuam cherna tan an mang tian finfia theini chuan chu thu hranani ye tin palai tira in biak na manga kongjong turin Israel hruai tu chu aloron ngala Walmart hian kan boina chin feldan tura irua manna hian minti beidongin minti buai khop mai ke chuan Israel ven himna ta na thania ka hria chu katimai donani aron ti ta mak maya Busa point hepa hi chu a huai riau kamidu zong takani ative hial hane
Olmert hian a Minister of Defence le Foreign Affairs te chu aberon ngala an pathum hian thilom dan an soi ho nuwa Syria reactor ti chia chu an thu po cha dan anita ne Prime Minister hian Abdullam Hroitu Benjamin Netanyahu po ashiatira athlop thuin halo changa ne sipai chet hunatan chuan September ninga kumsang ni pasari an ruat zui tabokane Sunday Times Senator Landan chuan chet chua hunata na an ruat mania hian an commando saldak mithren khat chuan diral zur hi an lova vilsa to a nilengin reactor bulnaya hian an birune anti turchu zana laser manga reactor loti anania thlona in chumi mangchuan sual heklovin he reactor hi aron bom cheto mai donane September ninga zandar som pakhata F-15 thlona som chu Ramat David Air Force Base satrangin an thlok chuaka khothlang lampanin Mediterranean tui pui an suar tluana darkar chan vetnuwa thlona pathum chu trum munlama ko kir hania abak pasari te chuan Turkey le Syria in rina lam chu an panta a chu tatrang chuan chhimlama in herzui le in diral zur lam chu an hoile ta ne an kalkonga hian radar station chu an ti chia a Syria in ramdang thlona an huam chunga athlok lut tian ria theina chu ti thuan nop ani ngala minute railo te nuwa diral zur chu wathleng phein borua ka tanga leilam ka na Maverick mangin reactor chu an kapa Israel ti chiat na tur ral thuam hlau om cherna tur chu second railo te chungin a chetavek mayane Prime Minister Olmert chuan Syria sipaite ron chet chua pumpelna turin ma ala zui ngala Turkey Prime Minister Erdogan chu bepopin Israel chuan Syria nena indo adu lo thu te chuti kara chuan Syria in nuclear ral thuam a cherna tur Israel kotkaya a om tur chu angai theidon lo kum khua ti te aril boka Turkey Prime Minister hian Syria nena thu a hlan chong vele donane mase chetan tho tu ka po chuan Damascus lam chu anre ta mi maya sarkar thupuang tuin engma aron soi chuak talova Israel chet na chungchanga sarkar thu chua aum heklawane chonudar thumbor vela sarkar chuan thu chua aron nei ta rama zanlama Israelin Syria chu thlona mangin aron lu chila thalera puak thei thil alova thlak ve tai ringota poyang ma thlen lo kan Air Force te chuan Israel thlona hi an hnotkir le ni antine media lam chuan Israel chu chutiang mai main an che haulowang tin rachianga thilom dan chu an ngai venzuita a Mossad 10 Syrian reactor an phindar dan chu ze play theilovin khovel pumin a hrezuita ne Israel hian atira athilti hi athei ang tok tokin hanjepa karni bak chu aze play thei tabik lawane hebe puithak na hi kumsang ni pariat August ni hnia a morbok felania a morbok na chu Syria a longcholna Tartasa Rimal El Zahabia khwane tuipui kama in pakhata chuan General Mohammed Sulaiman chuan a thian te chu kar topin ti hlimna anei puya Sulaiman hi an president asata thuron petu sipaile ven himna lama an ho tu pa ber ania reactor po a ven himna hnuaya omane Syria chuan pathil ti theiber tura ngai niin apisa po president pi sabula om nge ngeya athil ti thei zero chu Syria ram chung le rampona mitlem te chawin an thethungane aming hi media te chuan an lam ngai lova mase Mossad te ro chuan ani na hi an hai haulo hun rei tak an lo en thlatoa kumsomli pasari mi niin engineer zir chua kania Basel al-Assad tanen khan le kha anjir lain anin kom thina Basel hi kumsang khazakwa somkwa pali khan chet swalna wangin athia basar nen hian anin kom zui le ta ne firfiak te man tangkai ba ka intelligence lam thil thlenga akut ken thina wangin Israel chuan nok antina hi arei to hle nuclear reactor bun konga akhai pa ber hani zui ta ka phei chuan Israel chuan en liam mai mai chi lova an ngai ta ne Israelin reactor ti chiat ta ka khan Sulaiman hi alung nual viau nge ngeya
mundanga reactor bun le turin ruwa manna asiam zui ngal chat boka a muntur takero chu ti chian alom lo thung Israel le US ten an veni ti ria anun po achep khop mai chu wangin matharla a bulatran le tur chu Mediterranean tuipui bula hian chol a mangjok kane inchunga omte chuan choi dokan ankil deuh thap to a chuta trang chuan tuipui kama tui phone ronlet bat chu alang theya thim tham kar ania wangin anbul iat za somnga vela mi pahni chemi alova thing thriero chu an mu thei lo thunga chung mi pahni te chuan longa tangin Suleimana in thleng tur chuan tui an ron hleu pheya chung mi te chu Israel Naval Commando tuilama chetla thrin silai kap thiamel khente anne zandar kwa sipai pahni te chuan che thoin tuipui chu aron chua sana varanda anom khom na lam hoi chuan silai an met puak ta a an bitum bak fu lo turin an fim khur khop mai an silai chuan Suleiman chu afu chiang hle alu an thlodara chotui hnai tak omna dokana chuan ale thla a chu pindan chu buaina mun ani zuita ne chutianga an buai nuai kara chuan sipai pahni te chu anin thiar filhim zuita ngalane Suleimana thi thu chuan Damascus anghor hing na sakhop mai sarkarin ka anglo ma se anrama mithil ti thei ber ka hlum ani chuan hlauna le inrin tok launa asiama engtin nge ama zui tu te chuan tartas khuwa an thlen theya engtin nge him taka an chua le ngal thei ti te Syria hian mun himlai omem ti te chu an hlau thona wanga an zo na ani zui ta ne